zanthim cha tak hnuaya Jordan ram thalera US sipai mun chu randeng dut tu awm le ta van boruk atanga drone le missile thlokri thom hret tur US sipaite ta na ngai thlak nom lo tak hret tur awm anu loka thilring tak pok thom ari nghal le dura April tha atanga inremna hnung berchu he bompok ri hian ati top chiang hle America sipai pani in nunna an chana pakhat chin hret loin awm mek bawk he thil hi thil thleng sati anilo Middle East ram Inbeihna hi khovel ram pani te inkarat thuneina inchuna strategic battle raplak tak intranna ani ral thom pok ritin te hian khovel economy in ngana an hor nging mek ani US Central Command chuan zanriat chhungte meu Iran ram chhunga na takin beiletna airstrike an kalpui to thu an puang hei hi phubalak na satlia anilo melma te na taka remna atana beina le an thil ti theina ti siat tuma beina ani jok United States sakna chu van boroka Inbeihna le tuipui thunun na konga Inbeihna te ral thom changkang tak tak tele ramdang puitu allies thate anni mase heng an chakna phena an hufum na chu Gulf rama ommek an sipaite le an mun mate Iran te tana ulsom taka kale beithaya an om hi ani Iran chakna ve thung chu Strait of Hormuz khuak hir theina an nei le drone man tlom le sipai tuar chhel le lulul tak tak an nei hi ani chuti rolin chaklona an nei ve thau Iran chaklona chu anram chung an bungro poimo tak tak an infrastructure te ven him konga harsatna an tok hi ani US Secretary of Defense Pete Hegseth chuan Godspeed heroes their sacrifice only stiffens our resolve tiin an sipaite thihna chu an huai sina tipung tu ani thu asoi chuak tuna hian US sipai som paruk putin he indona hian nunna an chan to ani indona hi silai pok ri ringot anilawa ahlok na le chetna turmun taka chu chunga chetlak na ani US te hian an melma an beina hi an hrechiangin an hrefi hle ani kar khat chuang te meu Iran chimlam abik takin Hormozgan province chu an beito a an thil ka chete chu tuipuya sipaite mun naval infrastructure ral thom da khomna weapon storage le Strait of Hormuz a longkal vel en thlakna munte ani he kong puipui mo tak hi Iran tan chuan inbiak remna dokana an tan chan le US vokhan atana an chakna ve berani US ero chuan he thil hi chu saklen an tum thung ma se Iran hian theito pin chhanletna an siam ve mek boka ale zonga an beletna chu a hlau om hle manro tangkai be to lovin Iran chuan leilung hausakna le me pui mamo lei kong pui le tui al thei ti thiang limna mun desalination plant jacks khoami chu an bein nasa takin anti si ani hei hian Gulf Cooperation Council GCC lungni lo nasa tak athena mi pui mi mirte laka hetiang beina hi war crimes indona dan bo siatna ani ti in an puang hial bok he indona borok hi khoi hmuna nge air chho berati kan en chuan Strait of Hormuz tuipui zim te a hian ani Strait of Hormuz hi tuipui kong pui lian ani lo ma se khovel tui al thei oil tam tak kalaral na mun ani Iran TV atanga Supreme Leader thu chu an pona chuan heti hian an soya America in he indona a ma alak zo zel chuan indona atan in sengin sumle pai tam tak an seng anga mol phone lian tak ama chonang te in an vo ve bokani kan soi sinjom le ma in he video hi lo like la hype kha lo pa ve sham bokang che ila subscribe lo di chuan min lo subscribe ve sham ang che isinjom le ang Iran le US hian an thil tumte anti hlotlin theinan he tuipui hi an chu a freedom of navigation zalen taka longkal theina hi US du dana niya MOU Memorandum of Understanding Article 5 thlak danglam chu Iran point adu ve mek bok ani Dr. Andreas Craig King's College London na Security Studies zirtir tu chuan headin mun hi escalation trap borok zolzel na thangti in avo ramni te hian indona tire antum line ama aya na zoka Inbeihna a anlut ta zokani US in Iran mun poimote desalination plant abeina hian Iran tan
red line apela chumi chhanletna atan Iran chuan Gulf state Kuwait Bahrain UAE te avarun ta ani US le Iran sipaite tan chuan heng Inbeihna hi torhlel lutuk nilo ma se Gulf states le khovel global economy tan ero chuan chiatna rap thlak tak athlen theni heti rol hian Iran tan po hian athurwal puithin Oman le ramdang te beitel zel hi thil thatak ani bik loti chiang takin a hrebok Oman hi inbiak remna diplomatic resolution theina na mala tu rampoi mo tak ani Donald Trump an thole strategy hi thlir kir ila indona hi remna atan ani lova indona bok thlennan ani ti hi kan hre theyang ma se thil pakhat chiak tak mai chu indona chu tran aul sam hle a ti top tur ero chuan tharum nilovin theina sang tak angai thin sipai thale hriap hrei mangotin MOU ain thlak theilova zalen taka longkal theina po apiang ngot theilo heral thom manga Inbeihna ri hian cholni anei lo ani chuan sipai thi te mipui turna sa takle munma chiate hi naktuk maya bole meitur ani don lo tharum thona in top chin ani theinan inbiak remna mediation and diplomacy chau hi kongom chun ani lo chuan Middle Eastern khovel hi thimcha taka anuk lut don ani heng khovel boina ral thomri le thina kan hmu hian ringtu te tan chuan thlamona tak tak chu sipai chakna emo hrim hria ain ngatlo ti afia hle lali suwa chau thlamona famkim awma kan ngai to na te chu he khovel thila nilovin pathian remna ngat zo kang u pathian chu kan kulpui ani